pan na te tu na hian thla khat le kar khat an ni to a hei azik no phun ai chuan an chor chak lo dewa ase akwang pui phun hi a tha e an ti sia kan vai khat ti na tur ania hei akwang pui kan han phun china akwang pui phun hian hei a na te pawh ron hlai tha ve to a then an ran char tan mek bawk a hei hi thla khat leh kar khat ani to azik phun ai chuan chor chak lo dewa ase a tha zawk e an tia a leiah hian sawnthlung lei kan la a sawnthlung lei kan la a ti hian muk deuhin te khuan a lei khumuk deuhin kan hnawh muk a a lei hi tui kadar ma in kar khat kan up phawt a chumi hnungah pan hnah hi kan polipawt phun nan kan hmang chawa chuan muk deuhin a lei khu kan nem muk a tah chuan kan tia hei an tha ve sip sip tawh phun terrace ah phun chhuan a hun tawh dawn sia han la chor nasa lutuk lo a mahse phun theih chun ni ve tawh thawang hei heng te pawh hna ron chuah hlip hlip mai hi a mawi reuh lutuk helai ho hi chu hnan la chhuah lo a mahse hei an ron chor ve nasa tawh lutuk a azik phun ai chuan a chor chak vak lo na a thi har e a tawih har a a thi har a a hnah te pawh hlai nghal a a thar hma e an tia chuwangin kan han ti chin a nih hi helai mi te pawh hi hei sei thei nia a heng te pawh nal a nei lo na chu sei tawh tak ani terrace ah a ban tur kan siam mek a phun sawn a hun tawh sia a chor chak lo mah chu ka ti deuh a kan hman hmu awang nge vainah terrace ah ban an phun mek anga thla leh velah chuan phun chhuah theih tawh tur a ngai ila ti hian tlai te pawh chu hei hnan nei ve sip sip tawh hmuh nawm tawh ania terrace kan mulching anga tui kadar mai kan spray anga kan up anga chumi hnuah kan phun chhuak chauh dawn a tha ve tawh hle ani hei hi king chilli ang kha ania sap hmarcha hi tai ve then pakhat chu chuan he lamah hian hmarcha pangai hei a ra a he lampang zarah hian khaw king chilli rah leh a he lampangah hian hmarcha pangai a rah leh ni kan pot hmarcha te pawh hei an rah ve fir fir mai hei hi kan nino ah nia a mutui em em a mi zui ruk hrat ani hi nino engei ti a zui tur zawng a tah khan hi chang a mi mawh kha lo in post rawh le kalson su lo ka rawh nino hei lo ka rawh nino khoi kal dawn